kumsang ni le pathum February ni som pathum khan Hounslow West London na cheng chung ko pakhata an chung ko pa ber chu chin hriat lawina bo mak maya hetia chung ko pa ber bo tangot hi thil mak danglam tak zong ani ngal phot o me pa ber bo tonga ni hi na February ni som panga khan anu kumsom nga le pakhat mi le anu pui kumsom ni pangami chu chin hriat lawinan bo ji ve ngal boka hei mai hi alani lo an fa te pani no pang thla som pariat mi le thlangi mi lek po an chin hriat zui turanom tabik lo pa ber hi sumdong hausania ramdanga tonga England pem lut an ni nge nge a hetia chin hriat lawa puiting pathum le no pang panin bo ngot thian thenom khoweng te poina ngai nan threlo hle then khat chun an mani ram lama chol mangine mo an jine mo an pem tai mo an nga ya ring dik tak mo pa ber chin hriat lawa bo ta dei hi ming chu Amarjit Chauhan ania ani hi India ramatonga England pem lutin asum donga theira rong la lutin azwar song le train asum don na hi ti fu phiana alian chhozela company hial din chawin aminga siba freight ti phuak nge nge rinai takin chawhana company din hi a hlotling chawa ama po phura anwai na thokte pon phu tlang chho viau mai chawhana hi anu pui kumsom ni pangami Nancy Chauhan aneya ani hi chuan in lama fate in Colin atul tula lo thok mai thuina Chauhana hian anu om pui tel ngal boka puitling pathum ba ka Chauhana fate pani Davinder le Ravinder ten neya Davinder hi kum khat le tharuk mi ania anaw jok Ravinder hi thani mi lek ani thung Chauhana te chung kwa hi chung ko no pang tak chung ko nun zir chho mek kan nia an changsiat wang lai a in tran chho don mek ani pa ber zon na kal tluanga fa pani dum tak tak an nei to boka Chauhana te nu pa pohlim takan nia an malam hun eng tak thlirin an ni tin nun an mang chho meka an fa te puitlin hun tu te soi du nin an nu pa chau poin an nui dun le ver train an hlimna bel cha turin Chauhana nun kol boka ani hian kong tam taka Nancy hi puya pi berin om pui the wang hian Chauhana poina nalama rilru asor bing theya inlam ngai tu lutuk lovin du tok in a company din chu en kol theya anu hian nasatakin a phurita chok po kan ti thei o me hetia hlim takan ho dial lai hian kan soita kan khan February ni som pathum sang hile pathum khan na thok tur pa ber Chauhana chuak chu ho tur om talawa chin hriat lewina bo zui ta khania pa ber bo tuk lok hian anu pui fanaw le anu po chin hriat lewina bo zui ve ngal ta bok khani an bo ti hi hriat an ngal mai lawa an chena tonga hlat taka om Nancy naw chuan u te chung kwa hi ni tin phone in a battery na Nancy naw hi New Zealand a cheng ani thung au fatela mulo wangin England azin atum lai mek ania athil tum hi au te hril tuma han betu chu phone chang tu rek anom ta si lawa angai thalawang reng hleya voi tam tak bia ka tum nuwa po an phone am pick up thei ta mi lo wangin Nancy naw hi ngai tha thei tang lawa New Zealand tong chuan Nancy te chen na khuwa police te chu pe popin an in lo wa thli thlai turin angen tangota police te chuan Chauhana te in chun va en nge ya alo re thua pawang chuan India ram lama chol mangin an honi mai nan thria an thenom khoweng ten zo lain soi thui turan trabik si lo New Zealand a om Nancy naw ngai tha thei ngang lawa London lampan chuan kal ta wang fanga London a thlen chuan a u te chena in churang takina vatlo ngala in chung valu chuan an bungrom dan te va hmuwa angai thalo le zual hle mai room rang han fangkuala an thomno le thilpui mo rang lo la om kim thap boxi anu tong trai na bu adoka na lo la oma anu hian a kalna pianga atong trai na bu hi a king train ti a hriat awangin Nancy naw chuan a ute chung ko chunga hian engemaw tak thil thalo a thleng ti chu a rin dan het tak anita a ute chung kwa hi khoya ngen om ta kang an jin chuak emo India rama hole ni ta se an chanchin engma an thril lo aring boxi lo Nancy naw chuan a thil hmu dan le rin dan te chu police ne na hrilin au te chung ko bongot dan chu chui chiang turin a min thei ta a Chauhana te chung ko chin hriat lawan bongot dan chun chui chiang don tron ta e investigator te chuan uluk takin Chauhana te in chun han bi chiang ta a anni point Nancy naw rin danang chin Chauhana te chung ko chunga hian thil thalo engemaw tak a thlengani ti chuan rin dan ani ve ngala ama sabertan investigator te chuan Chauhana mi chhorte chu thun zot fiata ami chhorte chu an pu chuan a company chu a hral tuna chuan nei tu tharan nei to thu soin an pu chuan a company chu a hral ani point
voi khattal aron tlo len rin lai aron tlo tak mi lo thu le aron tlo mi lo chumakan ti thuan soi boka ti chuan investigator te chuan chauhana mi chhorte zinga chauhana nungdama hmunhnu bertu Kenneth Regan chu thun zot fia ve ta Kenneth poi hian midangang bokin an pu chuan a company chu midang hne na a hral thu soin India rama an pui fanau tenen an ho thua soitel ta thunga athu soidan le omdana chuan Kenneth hian do ta soita ta hrian na investigator te chuan an neya ti chuan Kenneth chu rukin an chui zui ta Kenneth phone man dan chuan chui le chara February ni som pathuma phone man dan thlengin uluk takin an chui zui ta zela hemini hian a pu chauhana nen an binge ya an pani hian Stonehenge Wilshire anin muti po an phone man dan atangin an chui chuak ta boka tin hemini hi chin hriat lawa chauhana bo tran ni alo ni ve chi boka wangin Kenneth hi chauhana te chung ko bo chung changa hian investigator te rin helper anita investigator te chuan Kenneth sumana ni ngei theina turin evidence om theiang angan zong khom ngel thuina ma se thu boy han siam sak theina tur khop engma an mu thei si lo ring hel tak chung si in an laman thei ri tlat lo investigator te chuan a theiang angin an chui zela ma se ma son ne me man nei thei ri lo thung chauhana company an manager thar Belindai chu thuan zot fia vele ta Belindai chuan chauhana company a manager ani tak dan chu hetiang hian a soi Kenneth hian company pakhata manager na arwa thu le he na hi thok ngei tura min du thu soin meron soma keila in na thomu mal tak kalo la nei ri lo wangin a som nai ka pom ta ani Kenneth min fil dan chuan he company hi anei tu masa chauhana khan midang hne na hrola nei tu tharanom ta ka chuan manager tharan mamoa ke hin manager tharang chuan kom ta ni ati investigator te chuan chauhana chu chung kwa chu hriat ve lo ten zot zela Belindai chuan a hriat ngai lo thu le Kenneth somna wang chawa he na hi thokani thua soi investigator te chuan Kenneth chun chui zui zela anun hluiten han chui kil sakta ka chuan Kenneth hi tun main rui lo manga sumdong hausatak a khosak dan po sang mai adu du nei thei hial khopa hausa lo nia ma se police chenan mana lungina kumli zet alo tanga chauhana hena thotir khan lungina chonga ron chuana la ri lo fiau bok Kenneth hi rui lo manga sumdon lai tak tak chuan captain Castin an lo soi thuina sumanga hle ti chu mingleman pho sakatong hina chiang viau ome ma se manani nu khana sum nei zong le ain le lo te chu thu nei tu ten an chuk sak ta feka tuna chuan nei loi nei ri lo hetiang mishring hi lo di tak zel si wangin investigator te chuan Kenneth hi chauhana te chung ko bo chung changa rin hel rual lovin amo phut tu bernin an thria ma se poimo ber evidence an la nei thei ri tlat lo investigator te chuan Belindai bok chun kom le ta tunhaya Kenneth mizia emo omdana engamo danglam na mu lo te thil danglam tak ti anei le nei lo ten zota Belindai chuan hetia min zota ka chuan min kom don ti Kenneth na hriat khan kom lo tu chu min tin sa hlea hei ba ka hian ka tui che paina siam thatura ka in kota lai chiam ti phei chu soilang lo turin min ting he takasin ka kota lai rungat po kha alai donin min hril mi lawa na thoka ka chu hlanin ama thuina lo laia a chil le veka keila in chutia thona ka tui che paina tura siam chu kalom viu thowa ma se ka thu lama salawa hetia lo chingot thi ama bula po athalo ka ti thu ka soi nge a ani la chuan idu tho karina wangin ke ma thoin kalo siam tamai ni ati sam eta siam thana ngai tho wangin engma ka soi ji ta lem lo ati hetia Kenneth ama thuwa Belindai kot zola lo lai khor chiam tian tria dual hian investigator te chuan rin dan an nei ngala chauhana le chung te kha Belindai kot zola nge hian a phum ni nan ring het tabura ti chuan Belindai hne na chuan an rin dan te filin kot zol chu en fian du thuan thil ngala Belindai point phal takin investigator te chu a kota tui paina tur Kenneth tan lai khuar thataka chil le to chu lai le turin phalna peta investigator te chuan rang takin Belindai kot zol chun han lai le ta Kenneth hian a lo lai khuar thuin a lo lai zau hle tian muhala tui che paina mai tur heti taka lai khor zawin a lai thui hi makan tia Kenneth chu rin helakai zol ta tul mai masen be se yang chuan chauhan le chung te ruang ero mu tu rom ta lo thung be se nei takan malak na chuan omzia nei tak si lawa chuan investigator te po an be dong man lek leka han chui zui viu dan tur po wang ri hle mai
hetia beidong reng takan lai hian thla lo liama April thla lo her chuak ta reng mai April ni thum sang hi le pathum khan papakhat le afapa chuan hun ol ngo khat turin tuipuya longleng chuangin an kalkual mai maya hetia longlengan chuan lai hian tuipuya chuan mi hring ruang ni om takan hutanol mai an pa fa chuan mi hring ruang ni om tak en chiang tu chuan an pan hnaya an rin ang nge in mi hring ruang alo ni nge ye hemi te pa fa hian ruang an char thu hi thunei tu ten frila ruang hi alo chia deuh to wangin tu ruang nge ni ti pokar khat lai nga ya atopa chuan chaw hana ruang nge ni ti fin fian ni veta chaw hana ka hi brown tape char sak ania atukhuma hliam na taka tuar boka a hroka na taka re sak na nu ma lo om boka chaw hana hi rong taka thani ti chiang ta hle mai ma se tunge hetiam khopana hian chaw hana hi soisa that tang le chaw hana ruang hmuni lai hian belinda in kota tui chepaina kenetuna siam that po kha uluk takin an lo la en fia mek zela an en uluk boka samzai te thomno hal ral na nu ma te kereu te pon hu belve ta zela an samzai lai chua chun han en dika chaw hana samzai nge ni tin fin fia ta heti hi ni si chuan chaw hana le chung te hi belinda in kota an phum nge ya an phum hnuwa la chuak le in tuipuyan paile ta ni ti po arin thiam thei mai ome ati tu romang po investigator te chuan rin dan an nei ngal maya ma se thu boy siam saka man theina tur khop evidence thra nei nan la interest si lo investigator jing pakhat chuan tuna kan thil mu chuwa china tang chuan chaw hana le chung te hi rong taka than nia belinda in kota hian phuman ni seta enge mo wangin an ruang hi tu te na munin phor le a chaw hana ruang hi tuipuan paya anu pui fanau te ruang ero khoi hmuna ngen da kan la hri lo thung he poi khoi tu hi ana poi khoi hi an mai lo ti hringe in karinga keini point rang taka chui suang nge kanin bei se a chumi tu po chuan ma kan la don ani rin hlel chu kan nei nge ya ma se evidence rotak kan la nei theilo wangin man ngot khei kan la ni si lo belinda in kota tui chepaina lai khuara siam thatu kha keneta chu ni nge ya ma se chaw hana te chung ko phuma la chuak le tu kha keneta nge ani ati fin fian kan la nei thei ri lawa rang taka poi khoi tu hi kan man chuak nge ya ro kan ring ati pa ber ruang chun mu to ma se anu pui fanau le anu ruang ero mu alani lo thung investigator te chuan ngor zokin an chui zela keneta chu thu zofia le try an tria thu zofia tuma ruam man nan siam lai mek in keneta hi thu rol pui pakhat horn sin an chuan ramdang an lo tlan bo dai maya hetia thu zofia len tum lai takan tlan bo tangot hian poi khoi tu an ni nge tia fin fia chiang hlen investigator te chuan an soi heti lai hian keneta thu rol pui pakhat an ruala ramdang atlan cheve talo Peter Reeson ti chu hostel pakhata lo khosameka police ten ang tignia mo chuan an zong muthau thau dona hria da wangin a hostel omna nei tunung hena chuan aril ruha na zong zong te poi lo khoi to dan zong zong te chu soin a in bun ruak miala Peter Reeson chuan ke chu tual that tu tak tak ero kani lo ma se tual thana kha na pui tu te jing ang tel ve ani poi khoi tu ber chu keneta khani e ti na soi Reeson tu soi hian omna hostel nei tunu po thong leya arang theng berin police a phone ngala ti chuan Reeson chu police an manzui ngala investigator te chuan zona rong nan zota ma se engma chang du talo thung aum no hostel nei tunu hena soi zong zong te po investigator te ma hi chuan engma soi suak du talowa a thian te pani omnan zo point engma soi du chuang lo investigator te chuan ma an son ta hle mai investigator te chuan ngor takin Europe ram rang police te chu be popin anroman min zon lai pani keneta le honsia ten om le om lo chui pui turin an nge na ti chuan thlathum zet an chui hnuwa Belgium a keneta te thian dun hin om ti hriat chuanita arang theyang berin an mana UK lama hruai honita anni pani po hi an thian pa Peter Reeson tho khan engman soi du lawa tual that tu an ni ti pon puang du big thak lo poi khoi tun ni nge ye ti lang chiang view to ma se a fin fian atur evidence ratak alom si lo wangin thu boy siam saka kotan chung thu rel sakngot thel na de big si lo investigator te rul ru po tot ve up to heti lai hian mithi dana hmuna chaw hana ruang chun en dik le a thomhno te po malmalin an en dik sak le ta a to pa chuan evidence ratak an mu chuak ta hlol mai an rin lo na bera he evidence si lo oma he evidence ratak hi chaw hana mo za chunga mu ani chaw hana mo za chunga hian lekha pakhat
Kenneth Ming le address chiang tak injian le kha mu nia he hian ti chian tak chu Kenneth hian chawhana khan ina hruai ngei ti fin ni ta a chawhana khan hele kha hi amo za chunga khan lo da lo se chu Kenneth le thian te hirin hel ka viau ma se thu boi siam saklovin an chuak thei hial o me ma se chawhana khan damina chuak don lo ti hriat khan anu ron chui tu ten an chui chuat theinan amo za chunga hele kha hi lo da ram ni na lang hun aliam le hreta July sang hi le pathum khan chawhana nu pui Nancy ruang chu sangman tu ten tui puyan mule tanol mai arwang hian tla ko meu to lo heti chung hian Nancy now New Zealand atronga ronjin khan a uruang hi engang point cheto ma se munge du sia a uruang cheto tak chumi tuine na vathlir ngai ngoya Nancy now chuan ka u harsan na sataki to laya chantu tu chikaum lo hi poi ka wahan ti wong tak em in chung ko chunga thil thleng hi hriat thiam har ka ti hle mai hlim takin kanin mudone mokati lain heti jok hian kanin mutasia awahan na tak em thlamuang takin cholang che ti na tha Nancy ruangan chara tonga thalina chawhana nu ruang chu tui pui kama tui phone in ron len chuak vele hlola ani po hi arwang mu tla kom to lo chawhana fa te pani ruang ro zon mu lowin khoila e mo anom hlen don ta ani Kenneth le thian te hian an thil ti chu puang du loweng ma se investigator te chuan uluk takan chui chian hnuwa thil thlen dan chu hetiang hini nan soi Kenneth kha lungin atonga ron chuan hnu khan na rang a zonga ma se lungin atonga chuak lim deuh mai ani wang khan ruai dun om meu lo atopa chawhana hi panta a chawhana hi lo khonga in hnuaya chorta ni ti chuan hun aliama Kenneth hi kan soyang khan ma in rui hlo manga sumdong thin mi hausa set mai a khosak po sang takani thina ma se mana lungina kumli zet khungbo ni khan thunei tu te chuan a sum nei zong an friend be saka a in le lo thlengina chan fai vek lo chau khania lungina tonga ron chuan nu phei kha chuan ne loi nei to lo tun ma du nei thei sum le pa e boina nei map lo Kenneth hian tun ma khosak danang chi khan arang theyang bera khosak le dua ti chuan ruam man na tenom tak chu siam chhotran ta ni apu chawhana chu fing takati derin a company chu 500 million pound na leidu a hriat thu hrilta ati chuan chawhana hian ni e kalowin ngai tua don nia atiliam ve maya anu dewa chuan chawhana point ngai tua ta a 5 million pound na company hral chuan anu pui fanau te nen nuam sa takin ang khosa zui thei to don ti te ngai tuain anu pui point na chu ban san to mai tura ti thin dan te ngai tua rawa ti chuan a to pa chawhana chuan a company chu hral arem ti ta a Kenneth ruam man na tenom taka chuan ain barlu chhodon ta ani February ni som pathum sang hile pathum khan chawhana chu Kenneth nen in huin Kenneth na company leidu tu tura soite betu chuan Stonehenge laman pandun ta a heta hian Kenneth thurol pui pani Peter Rees le Honsi te chuan an lo nga ka chawhana company leidu niom takin anan in koma heti lai tak hian Kenneth chuan chawhana in ring lo lai chu bei thuta ti chuan a thian te pani hian an ron pui ta boka akut te phuarin au chuak thei lo turin a ka te chu brown tape in an char sak ngal zunga patling pakhat tan patling pathum ngot chu hne thei ani big si lawa chawhana din munawan chawte lul em ti chuan Kenneth in lua chuan an hruaya heta hian Kenneth chuan chawhana company hral na tur le khale malo siam sa chu phorin chawhana chu sign ti ratuma aminga sign du lo ni chuan ama le nu pui fanau ten an tuan na sadon ti soin a vozui boka atira chuan chawhana hian a sign du big lo hetia sign du mai tak lawa chuan Kenneth hian chawhana chu soi satran ta a soi sak pa hian an pui fanau te chunga pon na sataka che tu thu te soya atopa chuan chawhana chuan shrei tak chungin a company chu hral ta ani ti nem hne na tur le khalema chuan a minga sign ta hei baka hian A4 paper som laia Kenneth hian chawhana hi minga sign tel tir boka hetia sign tir wak na chan hi momo hunala nei takin ti thuani ome aduang nge in chawhana chuan a minga sign sakta a minga sign felta motia Kenneth hi Honsi nen chuakin chawhana te in laman kala Peter Rees ro chawhana veng turin an hu chia thung chawhana te in an vathlen hian Kenneth chuan Nancy le fa te pani baka chawhana nu chu silai na ka pluma an ruang hi motora da in amma kan soita chawhana company hral ka manager tharne tura som Belinda in kota tui chepai na tura lai khora khana phuma
ti chuan heminu hian ama chen nei lama le tin chau hana hi a that zui ve a ti chuan ani po hi Belindain kota tho khana phum ta ni engkim fel mai tura ngai lain investigator ten Belindai chu thun zot fe ve tran ti hriat khan kenataril ru nuam theilawa hei wang hian Belindain kota chau hana te ruang an phum chula chuakin tuipuyan va paile ta ni investigator te chuan chau hana moza chunga lekha lom kha evidence thatok tak nia an ngaya hei wang hian keneta le thurwal pui pahnih te chu thuboin siam sakta a an thuboi hi kota hun rei tak ngai tu ania atopan pathum hian thiam lo chanti ran nia keneta le honsi hi andam chung voi ruk lungin atang turin an chung thun rel saka engtika ma lungdamin lugin an chuasan to don lo ti chuan an thurwal pui pakhat Peter Rees chu chau hana tha chung changa chau thuboi orti rani thunga ani hi kumsam hi le pathum chung lungin atang turin na chung thun rel sakta thung